Hallo, Isua Krista hmingin thlirtu zawng zawng te chibei ka han buk vek a che u. Vawiin chu tunkar chu kan tiang chu. Tunkar chu hun awl thupuan video pahnih ka siam thei a, tichuan mihring thlarau zirchianna kan nei thei bawk a. Aaa tichuan vawiin chu subject thar kan kal dawn a, hei hi part one leh part two a ni dawn a. Abrahama thuthlung tih kha part one vawiinah kan zir anga a remchan hunah part two kan zir leh dawn a ni. Vawiin Abrahama thuthlung kan zir dawn a, thuthlung hi Abraham atangin an tan lo tih kha hmasa in hria ila. Lucifer-a thuthlung ka siam tawh a, Lucifer-a thuthlung. Tichuan chumi hnuah chuan ka siam ni lovin a thuthlung awm zat a, Lucifer-a thuthlung tih kha chu part three thleng ka siam tawh a. Chumi hnuah chuan Eden thuthlung a awm leh a, chumi hnuah chuan Adama thuthlung a awm leh a, chumi hun chumi hnuah chuan Nova thuthlung a awm leh a, chumi hnuah chuan he Abrahama thuthlung hi a ni a, chumi hnuah chuan Mosia thuthlung a ni leng a, ah tikhan chumi hnuah chuan ih thuthlung thar kan tih vawiin a Isua Krista thisena thuthlung thar kha a awm leng a. Tichuan, nakinah chuan Juda-te hnena thuthlung thar kha awm leng a, Hebrai bun, Hebrai bun a sawi kha maw? Chuvangin thuthlung kha tam tak a awm a ni tih kha kan sawi duh point chu a ni. Chuvangin chung chu vawinia hian a vaiin kan zir, tun tumah hian a vaiin kan zir dawn lo va. Mar chu mi tam takin Abrahama thuthlung kan fiah lo vang hian Bible hi kan hre fiah thei tawh lo va. Chu Abrahama thuthlung kan fiah tawk lo vang chuan Zirna atangin maw? Zirna atangin a hming kha chu zirna in a pek a nia, an duh duh lo phuah pawh ni mahsela mar chu rin dan chi thum a lo awm a, chu chu chumi rin dan chumi rin dan tia ih sawi nawi a hrilhfiah hrep ngai zel lovin chumi rin dan chu tiang khan mithiamin hming an pe ta a, entir nan. Pre-tribulational amaw, dispensational amaw, premillennialism tia hming an pek chuan Bible a awm lo re re tih kha ni lovin a millennial tih chu Latin tawng a nia, kum sang lalram tih kha ni mai a, awm lo teh reng mai Latin tawng Latin tawnga Bible kha zia ni lo reng reng ta maw? Tuna kan hman hi nia ka sawi. Hmanah te chuan ni tho e. Mahse kum sang rorel tih te kum sang lalram te chu awm a, chung chu miin Vawinia hun laia hriatthiam tura tawngkam phuah kha a ni mai a, Bible a awm lo tih pawng tan vek kha a thei lohna lai chin a awm. Chumi vangin Bible lo pawn lam kha zirtir ang tihna pawh a ni bawk chuang lo. Awle, chung chu ni ta chuvangin he pre-millennialism kum sang lalram hma kan ti dawn nge pre chu hma tihna a nia. Chumi ina a rin dan chu Tun hi kohhran hun a ni a, chu kohhran hun chu nakinah rep chharah tawp a khar ang a, chumi hnuah chuan kum sarih harsatna a lo thleng ang a, chumi zawhah chuan second coming a lo kal ang a, chumi hnuah kum sang lalram a lo thleng a tih anga kal zel kha pre-millennialism, kum sang lalram hma tih ang tluk a nih chu. Turi tih chu hma tihna a ni ta a, millennium tih chu kum sang tihna a ni Latin tawngin. Chu chu hei hi rin dan pakhat hlawm khat kha a awm a, ka zirtirna zawng zawng tlangpui hi hemi hi a ni. Maw hemi hi? Tun hi Kohhran, chumi chu Repchare tawp kha rang, kum sarih harsatna, second coming, kum sang lalram chatuan tih khan ka zirtirna zawng zawng kha a ni vek a ni. Chu chu a pahnih leh lehna ah chuan post-millennialism an ti ta a, post tih chu hnu tihna a ni ta a, kum sang lalram hnu tihna ang deuh a nih chu. Chumi chu enge kan tih chuan tun hi Kohhran hun a ni a, Kohhran hun zuah kum sang lalram a lo kal ang a, chumi hnuah Isua maw second coming a lo kal ang tih kha post-millennialism in a a rin dan chu a ni. Kan hrethiam tur aw. Chuan a pathumna ah chuan Amillennialism an ti ta a, vawinia hemi heng ho hian Abrahama thuthlung an hriat loh vangin Abrahama thuthlung zawng zawng kha vawinia kohhran ho min pe vek kan ti Pathian hi dawt kan sawi tir a maw chu chu kan zir tur chu a ni. Chuvangin Amillennialism chuan eng nge rin kan tih chuan kum sang lalram kan tih kum sang rorel kan tih pawh ni se hei kum sang lalram leh kum sang rorel chu Eng nen nge tehkhin ta ila in ang tih chuan Isua in kum sang ro rel dawn Bible a awm. Mahse kum sang lalram tih kha awm miah lo a ni. Mahse chumi chu eng nen nge in ang ti ta ila i pa chu Entin entin nge niang ah sap rawnga fapa i ni em tih leh i pa chu sap rawnga a ni em tih kha enge danglamna? Sap rawnga fapa i ni em tih leh i pa chu sap rawnga a ni em tih chu in ang chiah lo mahse engmah a danglam chuang lo. Kum sang lalram kan tih leh kum sang rorel kan tih pawh in ang chiah lo mahse engmah a danglam lo. Isua khan rorel dawn, khawi ang nge rorel dawn kha kum sang lalramah. Chuan min kum sang lalram an tih pawn e Bible a awm lo tih kha tang lo ila Isua kum sang lalram awm loh chuan khawi ang nge rorel ang. Chuvang chuan thil zawng zawng hi tukhum pawng ih kan lak a tih vek a chi lohna hun a awm a. Thenkhat erawh chu Bible anga pawm hun a awm bawk a, kha kha a hun leh a hmun thliar thiam zel a kha finna a ni ka tih tawh kha. Finna kan tih chu wisdom sap in an tih chu i thil hriat zawng zawng kha a hun leh a hmuna hman dan thiam a kha a ni. Chuti a nih loh phawt chuan i thil zawng zawng a fuh chuang lo. Chu chu a lo ni a, chuvangin heng hmuh dan pathum hi a lo kal ta a. Heng post millennium te a millennialism te hian Enge an hriat fuh lo a hetianga thu awm nuaih kan tih chuan Abrahama thuthlung hi an hriat fuh tlat lo vangin chu Abrahama thuthlung zawng zawng chu vawiin an keini kohhran hunah hian pek vek kan ni. Abraham chumi awmzia chu Abraham Pathianin Abraham hnenah thu lo thlang kha Abraham khami kha maw ih Pathianin Abraham hnenah chutiang chutiang ka tiang che tih kha Abraham khatia ka tih kha chutia tihna zawk a nia tia Abrahama hnenah khan Pathianin thu tak pumhlum hrilh lovin Chumi chu hrilh mahse chutia ka tihna tih ang zawngpui khan i heng post leh a millennialism ho khan Abraham ania thusawi zawng zawng kha vawiin ah Kohhran ho min pe vek, Kohhran ho chanvo vek kan tih kan pum hui ta vek a ni. Chumi awmzia chu Pathianin Abraham ania thuthlawn kha tak tak a lo ni miah lo a lo nia, chutia a lo tihna, chutia a lo tihna tih vek khan Thlarau lam ringawt khan a a millennialism leh post millennialism khan Bible kha an lehlin avangin he Bible kha a fuh thei ta ro re re ta anih chu. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin Bible chu engtia lehlin tur nge kan tih chuan chuvangin a millennialism chuan i kum sang lalram kan tih kum sang rorel kha Khawvelah hian a awm thei lo reng reng a chhan chu kha kha chu i symbol mai mai a ni, entirna mai mai a ni maw? Chu chu nia chu chu tun kohhran hun hi a ni, tun kohhran hun hi kum sang lalram tih a entirna a ni, nakinah Isua second coming a lo kal ang rapture pawh awm dawn lo tih kha an ring ta tawp a ni, a chhan chu engvang maw? He Abrahama thuthlung zawng zawng kan tih kha vawiina kohhran hunah hian Pathianin Abrahama hnena thuthlung kha vawiina kohhranah hian min pe vek. Chuvangin Abraham i hnena sawi te kha chu vawiina kohhran ho hnena a tihna alawm tih ang pui khan tihna alawm tihna alawm tia Abrahama kha Pathianin nalh deuh nge bum ang. I hnena thu ka sawi kha chutiang chuan ka sawi chiang mahse chutia tihna a ni tih ang deuh khanin thu kha kan la ta a, thlarau a kan lak vek avang khan chu chu a lo ni ta a. Chuvangin ih Bible kan lehlin hian Bible kan chhiar kan study hian ih hei sapin allegorial allegorical an ti a, figure maw figure of speech te an ti a, entirna ih kawkna tih ang chi kha a awm a, chu chu Bible vekin a hrilhfiah entir nan Hagari chu Bible khan Hagari chu Sinai tlang entir a tia keini hrilhfiah ngai miah loin Bible khan allegorial allegorical allegory a ni Hagari chuan Sinai tlang a entir a aw chu Sari chuan chumi entir a tih ang chi zawng zawng kha Bible vek khan entir chu a sawi chiang mahse a Bible bawkin a hrilhfiah a ni. Chung tiang ni lo re re, chuti a tihna, chuti a tihna kan tia. Thil Bible zawng zawnga kha i literal a ngial ang an, kum sang a ti chuan kum sang, kum za a ti chuan kum za. Aw, khan tiang ang deuh chia kan lehlin lo a, chutia chumi hemi a tih hi chuti zawkin thlarau chuan a lo ni zawk a tih ang chi kan ti reng zawng zawng kha kan tih chuan a tihna hmun tur chu a awm a chin ka sawi tawh kha. Allegorical figure of speech an tih entirna Kawhhmuhna, sawi tumna tih ang chi kha symbol te a ni. Kawl tawng chuan a linga an tih kha. Khang kha Bible ah a awm a, Bible in khan tiang pawh kha a hmang bawk a. Mahse vawiin hian khang zawng zawng khan Bible zawng zawng kan tih chuan engtikah mah Bible hi kan hre miah dawn lo, kum sang pawh zir ila i hre dawn lo. A sawi tum a chhan chu i thlarau, thlarau khan kan la vek a, thlarau lak na tur hmun a awm. Chu chu a lo ni ta, chuvang tak chuan i a ngial ang han a, lehlin tur kha hun kha a awm ta a. Chuvangin a ngial ang han a letling lo a. Chutia a lo tih na ni, chutia thlarau vek a tih kha chuan kum sang lalram kha leiah a awm dawn lo tih kha a lo chhuak chiah ang. A chhan chu Abrahama nena thuthlung zawng zawng kha vawiin a kohhran min pe vek a tih kha a ni luau dawn a. Chu chuan Abrahama a lo ni ta. Aw, tikhan ka sawi fiah turah kan dah. Umm, chuvangin Abrahama thuthlung vawiinah kan zir dawn. Hemi hriat fiah loh chuan tiang hian a lo chhuak. Chuvangin Engvang nge Abrahama thuthlung kan hriat fu a tul tih chuan helai hi a hun lai ni pawh kan sawi fiah lawk. Abrahama hmangin Pathianin Israel te hmangin Israel te hmangin Pathianin puithiam a hmang a, anmahni hmanga khawvelah chanchin tha khawvel hnam mihring Israel hnam hmangin Anmahni Israel hnama kha thlarau leh taksa ah malsawmna dawnga chu Israel hnam hmang chuan khawvel mi zawng zawng te thlarau leh taksa a malsawm dawng tura Pathian program kha a ni. Mahse an hnawl avangin maw Isua lo kal a an hnawl avangin Pathian plan A Israel hmanga khawvel thlarau leh taksa a malsawm tumna kha Tih temporary in tih tawp a lo ni ta a, chutah chuan Pathian plan B Church Aid kan tih kha tun hi a lo lang ta a ni. Chu Church Aid plan chu rapture hian a tawp a khar ang a, he kum sarih harsatna kan tih Jacob-a mang anna kan tih khan Israel hnam ho kha A rawn nuai har ang a, chuta tang chiah chuan Pathian plan A, Israel hmanga hnam tin thlarau leh taksa malsawmna kha kum sang lal ramah khatia thil kha a thil tum a ni. Keini chu Abrahama nen lo tiam kha a zo der ta mai, vawiin a kohhran min pe ta vek kan ti ti khan chuvang te chuan hei hi awm ngai ta lo kum kum sarih harsana te. A chhan chu engvang maw? He kum sarih harsana chu Juda ho revival thlenna tur atan a ni a bik takin. Mahse, vawiin a kohhran min pe vek kan tih chuan heng te hi vawiin leh kei pawh he a millennialism maw he hei hi ring ilang chuan an rin dan hi ka ring ngei dawn lutuk. Mahse, vawiin leh kei chu Bible ka rin zawk avangin Bible in a sawi ang kha ka rin zawk avangin heti hian ka ring ta a, chu chu mi tam tak rin dan pawh a ni. Umm. Chumi hemi a i rin theih duh chuan Abrahama thuthlung i hriat fiah loh chuan Abrahama thuthlung zawng zawng hi vawiinah kohhran min pe teng a, heng kum sarih harsatna te khang te kum sang lalram te kha ngai tawh lo. Mahse chu chu Bible kha fuh bawk si lo a ni. Tiraw? Chu taka chu kan buaina a ni ta a ni. Awle. Le, tikhan kan hrefiah tura kan dah. Le, anih chuan thuthlung kan tih hi enge ka sawi tawh thin fo a, hei hi ka vawi thum na nge vawi lih na nge tur a ni ang a. Eng pawh ni se hriat ngun lutuk a awm lo ti mai ang aw, vawiin kan zir lai tur nen an kung kaih bawk nen. Le, thuthlung Abrahama nena thuthlung kan zir dawn a, Thuthlung pahnih a awm ta a, chi hnih kan tih ang chu, thuthlung chi hnih. Chu chu koh dan chi hnih awm dawn a, a pahnih hnih khan zirmi kan nih avangin kan hriat a ngai a. Unilateral thuthlung tih leh bilateral thuthlung tih kha awm ang. Hei hi chu conditional thuthlung te pawh kan teng a, hei hi chu unconditional thuthlung te pawh kan tih ang chu. Unilateral thuthlung, unconditional thuthlung vang awm lo a, thuthlung bilateral thuthlung kan tih chu conditional thuthlung tih a ni. Vang awm chhan awm pahnih inlungrual tih tur ve ve tih atanga thuthlunna kha a ni. Bilateral hi unconditional kan tih unilateral hi chu vang awm lovin A ti tur khan a ti chawp leh lamah engmah phut awm loh chu chu unconditional thuthlung tih kha a ni. Chu chu a lo ni ta a, a hnuaiah hrilhfiah na aw hei unilateral thuthlung tih chu one sided agreement a ni. Group hnen awm a, group khat atangin eng phut lamah a nei lo a, ama lam atanga tih tura a tiam hlenchhuah pur kha. He lamah hian, lehlamah hian, group lehlamah hian, party lehlamah hian eng ang pawhin a dinhmun lo awm sela, he a tiamtu khan helai a tiamna pa dinhmun en lovin amah in a tih tur chanvo zawng zawng tihchhuah vek a kha. Unilateral thuthlung, unconditional thuthlung kan tih chu a ni. Lehlam engmah phut leh beisei leh Tiam chin nei lova a tih tur chu a chungah eng ang dinhmun pawh mahse tih tluan tak a tha maw chhia maw helamah hian engmah beisei nei lo tih tura a lo intiam tawh chu hlen chhuak par kha unconditional thuthlung, unilateral thuthlung kan ti. Chumi nena opposite inkalh chiah chu bilateral kan ti ta a, conditional thuthlung kan ti ta a, phut let nei a ni. I tih tur i tih chuan kei pawn ka ti ang tih kha phut let intluk tlangna thuthlung a ni kha kha. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin hemi thuthlung pahnih hi a bik takin Abrahama hnenah Pathianin a pahnih hnih khan a ti a, maw a pahnih hnih nen a ti a, mahse Vawiinah chuan a pahnih hnih khan kan zir hman lo mai thei a, engpawh ni se kha thuthlung awmzia kha hre pawt ang. Chuvangin thuthlung awmzia kha kan sawi tawh a, conditional kan tih, bilateral kan tih kha enge kan tih chuan i tih chuan tih kha a ni. I tih chuan chumi zingah chuan enge tel kan tih chuan Mosia dan kan tih kha, Mosia thuthlung te kha, kha te kha conditional vek a ni. In tih chuan Pathian chutiang ka ti ang, in tih loh chuan ka ti lo ang tih ang chi kha, kha kha conditional a ni lo pawh leh bilateral kan tih phut nei, tih tur tuk ve nei, lehlam lehlama tih tur tuk ve ve intihsak tawnna kha bilateral kan ti. Chumi zingah chuan Israel hnamte nena inkungkaihah chuan Mosia dante kha conditional vek a ni. Phut nei vek phut lovin engmah Pathianin an chungah tih tum lo. Mosia Mosia thuthlung kha maw? Mosia thuthlung chauh kha ni ka sawi awm. A chhan chu nakinah kan zir zel dawn avangin chutei sawi si tih kha i rawn awm thei a. Tichuan unconditional kan tih chu unilateral kha ni ta a. Pathianin ka ti ang a tih chu umm chutiang eng ih chutiang pawn in awm lo a ka ti lawng tih kha engmah a sawi thei lo. Pathianin ka ti ang a tih chu Israel fate kha eng ang pawn lo awm sela Pathianin ka ti ang a tih unconditional phut let nei lo thuthlung a nih chuan Pathianin an chungah khan lehlamah eng ang dinhmun pawh awm se a ti vek. Chumi thuthlung pahnih chu. Thuthlung kalphung pahnih awm ta a. A pahnih hnih hian Abraham hnenah chuan a ti a, Abraham hnenah chuan maw? Abrahama te, Jakoba te, Isare, i, i, Isaka te, Jakoba te hnenah chuan a ti a pahnih hnih hian. Mahse, Israel a hnam zawngin kan sawi fiah leh dawn, Israel a hnam zawng erawh hi chuan Pathianin Mosia thuthlung, Mosia dan tih hleih loh chu, Khawi laiah mah conditional hi Israel a hnam pum huah pawh ka sawi. Mimal chu a pahnih nih khan Abrahama, Isaka, Jakoba a pahnih nih hian a ti. Mosia thuthlung tih loh chu sorry a pahnih nih khan a ti Abrahama, Jakoba, Isaka kha. Mahse Israel hnam pum huap erawh chuan he Mosia thuthlung tih loha chu Israel hnam pum huap reh reh khan unconditional vek a ni. Unconditional ti chunge kha Pathianin Israel fate hnenah phut let pakhat mah a nei lo. An chunga Pathian malsawmna maw Pathianin a tih tur a tih reh reh kha in that chuan in sual chuan tih ang kha chumi ena thuthlung a ni lo. Eng ang pawh lo awm se Pathianin thuthlung tawh chu a ti vek ang. Israel hnam pum huap chungah Mosia thuthlung tiam lo ah chu aw kan fiah tawkin ka ring tawh khalai kha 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 thuthlung awmzia ka hrilhfiah tawh ka dah aw tichuan chu thuthlung ina a kal phungah chuan chu thuthlung thuthlung ina a nature kan tih chu thuthlung kalphung thuthlung nih dan chu enge kan tih chuan thuthlung reng reng chu a nih khan a ni tawp ang, sawi ang kha a ni tur a ni. Kum sang a tih chuan kum sang ka ti hi maw a dik taka sawi chuan i hnenah kum sang ka ti nan mahse a dik takah chuan hemi hi ti khan tih kha awm tur a ni lo. Thuthlung reh reh chu sawi hi sawi ang chi a ni tur a ni. Chuvang te chuan helaia a a millennium ka tih ho kha heng ho hi chuan thuthlung awmzia khan hriat lo vangin Abraham a nena chatuana a tih kha chatuana tih tak tak kha Abraham i hnenah chuan ka sawi lawm. Tiang hi malsawmna ka peng che tih kha i hnenah ka sawi lawm. Mahse khami ka sawi awmzia chu maw hetah kohhran zawk hi ka sawi na tih ang pui khan kan ti dawn kha a ni ta a. Chu taka chu thuthlung a nature a nih dan te thuthlung awmzia te kan hriat loh vang a ni. Chuvangin vawiinah hian vawiina Abrahama thuthlung kan zir tur hi hemi hi i hriat loh chuan hun hnuhnung ka tih khan hun hnuhnung ka tih khan vawiini hun hnuhnung rep chher hnai tawh tih hun hnuhnung chauh kha a ni lo. Vawiin rep chher a tel a, kum sarih harsatna a tel a, kum sang lalram a tam a, khitah chatu a tel. Chu zawng zawng chu i hrefiah thei do re re. Chuvangin, i hrefiah miah loh zinga i tel a nih chuan vawiin ni hi ka dem miah lo che, kei pawh nangmah ang ni la, ka hrefiah lo vang. A chan chu engvang maw? Abrahama thuthlung hrefiah hek lo. Chung zawng zawng chu eng bulah engah nge a bul in tan tih chuan Pathianin a thu a hi Old King James 16:11 ah hian za a za khel lovin a hung him a ni tih ring lo rual tam tak kan nih vangin Bible hi kan hre ta lo ta a ni. Kan mawh miah lo. Mahse kan mawh lo tih avanga excuse a zawh nei lovin vawiin hian e Bible dik ka study ngai, Pathian thu hi ka study ngai tih kha harhna thar kan neih ka beisei. Umm awle, chuvangin thuthlung a awmzia a meaning ka sawi tawh a, a nihphung ka sawi tawh a, a nihphung chu nge kha thuthlung reng reng a nihphungah chuan a sawi chu a sawi, common laws of language kan tih chu a sawi tawngkam a kha sawi tawngkam a ni mai, a sawi tawngkam ang chiah kha nih tur a ni. Chumi awmzia chu thuthlunga a thuthlungah khan a phena thuruk hetia ka sawi hi chutia tihna a ni tih kha awm tur a ni lo. Chung tih a nih chuan thuthlung a ni tawh lo, a har awm tawh rawh. Chung tih a nih chuan engtin nge Pathianin kan hnenah thuthlunga e kei kei ka chi i ka sual te vangin Isua thi a phumin awm a ni thum ni a tho leh tih inrin chuan chatuanin nunna in nei ang an tih hi kha thuthlung kha a phenah chutia tih zawkna a lo ni tih chuan dang leh kei hi engtin nge kan awm tak ang? Meidil tlakna zawk a lo ni tih ang chi te khan awm thei daih kan sawi tur chu thil kalphung kan hriat fiah thei tura ka hrilh fiahna a ni kha. Chuvang te chuan thuthlungah chuan tawngkam ina a sawi kha a sawi ang chiah kha a ni. Chumi phenah chuti a tih dan nih tih thuruk awm anga kan sawi reng rengin kha thuthlung kha thuthlung zik tuak a ni lo. A phena awmzia hrilh fiah chawp ngai zel chu engtin nge lehlam party khan a hriat fiah thei ang? Abraham, nang malsawmtu chu mal ka sawm ang che nga, nang hi khawvel hnam tinah malsawmna maw siam ang che? Ka lo tih kha i hnenah chuan ka sawi tak ngei a Abraham, mahse a dik tak chuan hetah vawiinah kohhran mite hnena ka sawi hna ania tih ang pui khan a lang dawn ta a. I thlah te chu maw vana arsi zat thin eng a, Ṭiau phawi phawi zat an niang ka tih kha i leh chu ka sawi tak ngei mai. Mahse khang zawng zawng kha ka sawi duh tak a chu vawinia kohhran te hmangin chutiang chu ka tihna alawm tih ang pui khan chu chu thuthlung hi a nih kan ring em? Kawlram Kawlrama kan pi leh pu ten thuthlung Kawl sipai nen an lo nei tawh ang vel kan nih chuan vawiin ni thlengah kan buai ni te pawh kha khang kha a ni. Thuthlung kha thuthlung ang kal lo a phenah neuh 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 ziah loh maw ziah loh phena chhan awm lutuk tam lutuk khan thuthlung zik tluak dik a tling lo. A lo berah Pathianin a thuthlung chu a ni lo sa. Chu chu a ni. Umm chuan thuthlung reng reng thuthlung reng reng eternal a mizia ah a nihna phungah thuthlung tih reh reh chu chatuan daih kha a ni. Kha thuthlung thuthlung awmzia ka hrel tawh chi hnih a nih phung a sawi ang chu a sawi ang thlap a phenah thuruk chutia ka tihna tih kha awm tur a ni lo. A ti a nih chuan a ziak tel bawk tur a ni. A ngaithlatu in a hriat dan a dang a sawitu in a rilru chutia ka tih kha i hrethiam tura ka ngai ve mai lo tia kan rilru ang kha khilama hriatthiam tura ngaih kha thuthlung a ni lo. Tichuan a pathumnaah chuan thuthlung reng reng kha chatuan daih a ni. Tuna kan zir zawng zawng hi vawiinah ram khat leh ram khat thuthlung kan zir lo tih kha kan hrethiam tura ka dah a. Pathianin Abrahama leh Bible-ah thuthlung kha kan zir a ni aw. Umm kha kha hriat lo a. E chungte America leh chute pawh thuthlung a dih chuang si loh tih kha ni lovin vawiin hi Bible kan zir a bi takin Abrahama leh Pathian inkar thuthlung kan zir tih kha hria ila chumi hriatna atangin heng thuthlung kalphung kha kan hre ve dawn a ni. Umm. Psalm number 105, Psalm number 105 changtuah chuan Abrahama hnenah thuthlung leh Isaka hnenah chhechhama a siam chu a sawi chiang em? Abrahama a sawi, Isaka a sawi, a sawi chiang tawh. Chu vek chu dan atan Jakoba hnenah a nem nghet a. Abrahama hnena a thuthlung kha dan dang, Isaka hnena thuthlung kha dan a dang, Jakoba hnena thlun kha dan dang em? Teuh lo, Bible-in Abrahama hnena thuthlung leh Isaka hnena chhechhama a siam chu, chu vek chu a tih chu nge? A ngai a kha. Abrahama hnena thuthlung kha, Isaka hnena thuthlung kha tih kha a ni. Dan atan Jakoba hnena a nem nghet a, Israel hnena A fiah tawk em? Is Abrahama, Isaka, Jakoba, hnam 12, Jakoba fate hnenah kum khaw thuthlung atan a ti hi. Thuthlung reng reng chu nge kha kum khaw tan a ni. Pathian leh a mite inkar thu kan zir. Chu chu a ni a, chuvangin engvang nge chumi a awm kuau si? Abrahama hnenah te, Isaka hnenah te, Jakoba hnenah te a lo thlun tawh kha kumkhaw tan thlung ni si vawiin keini kohhran hnenah min hlan daih a kan ngaih nasa ni. Bible hi kan ngainep hle mai tih kha a ngaih thei daih a ni. Israel kha kan ngai pawimawh lo hle mai tih kha hriat theih daih a ni. A chhan chu engvang maw? Bible hre hek lo. Tiraw? Chu chu lo ni ta. Chuangin thuthlung chu heng kha a nih dan phungah chatuan kumkhaw ta an a ni. A sawhsawn a sawhsawn lo Pathianin. Mahse a tipung maw a tipung nakinah pawh kan zir dawn. Abrahama hnena a thuthlung kha a lo rei chuan a belhchhah pakhat atangin pahniha a tipung a ramri a zohsak tiang aw a develop a tihzausak ramri a zohsak. Helai ram pakhat a tiam kha kha ngawr ngawr kha chatuan ni lovin helai khan basic a tih a siam a, khami kha a hlam chhiah ta pawh ni lovin hemi a pakhat a rinawm vangin a dang kha zauhsak hemi kha hlawp chhia ni lo hei kha paih ni chuang lo hemi a belh tiang aw a belh thuthlung kha an ramri kha zauhsak chu chu a ni ta a chuvangin chumi thuthlung reng reng chu chatuan daih kumkhaw tan a ni a ti kha. Tichuan a palina chuan thuthlung nihphung kan zir. Pathianin Israel hnam nei chinah ka sawi tawh kha, Abrahama mimal kha kan sawi lo, Isaka mimal kha kan sawi lo, Jakoba mimal kha kan sawi lo. A hnam pum huap in Israel fate hnena a thuthlung reng reng hi Mosia thuthlung kha chu phut let vek nei tia ka sawi tawh kha. Khami tiam lovin reng reng Pathianin Israel hnam te hnena tum reh reh hi unconditional, phut let nei lo thuthlung vek a ni. Hmm, kha kha thuthlung awmzia pali kan zir a, khami hre reng khan Abrahama thuthlung kan kal dawn ta a ni. Hmm. Awle, chuvang tak chuan vawinia mi tam tak chuan kha kha kan hriat loh vangin e khai I Pathianin Abrahama nena tiam zawng zawng kha vawinia Kohhran te min pe tawh, Kohhran te hi aw van arsi zat kan nia chhum lei a tiu pawh zat tih Abrahama na tiam kha Abrahama ten lo hnawl van vawinia Kohhran hnenah min pe a Kohhran te hi tin kan an ti kan ti ta a. E khai Abrahama hnenah hian Pathianin a sawi loh pui mai a rilru a awm lo pui mai a lo sawi ve mai mai kum khaw tan a tih te pawh kha a lo ti tak tak lo tih ang khan a awm ta vek ta a nih chu. Chu tih ang chuan Pathian hi a nih kan ring em? Vawiin an thlirtu te u, ngaihtuah te u. Chung tih anga kan biak Pathian hi ni sela chatuan nunna ka pe cho tih te pawh hi ngaihtuah awm tak a ni dawn ta nih chu a lo ni leh lo nga khawi ang emaw hian a lo chutia tih zawk a tur a ni ang a tih ang tur hi a tam ta lutuk a nih chu tiraw. Chu chu ni chung tih ang mai mai chu kan Pathian ni lo tih hi vawiin a hnih hriang aw. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin vawinia hian Kohhran hnenah Pathianin Abrahama hnena tiam zawng zawng kha a pe vek kan tih kha. Kan hriat tur chu Bible-in a ngaih pawimawh ber hi Kraws hi a ni lo tih kha hriat tur a nia. Bible-in a ngaih pawimawh ber hi Kohhran pawh a ni bawk lo, chhandamna pawh a ni bawk lo. Bible-in a ngaih pawimawh ber chu Kingdom a ni. Vawiin a nang leh kei tan chuan a hlu lutuk chhandamna bak a hlu awm lo. Mahse Pathian ngaihah chhandamna te chu a fapa chan ni nia a tan a hlu lo ber zawk alawm. Chuvangin Bible hi nang leh keiin a kan ziak a ni lo. Pathianin a ngaihhlut ber a rilru luang chhuak ziahna a nia. Chutah a rilru luang chhuak chu mahni fapa sun lai tunge ngai vung vung ang. Mihring mai mai pawn ngaihtuah ila Pathian tan a hlu lo lutuk a fapa thih hi. Mahse nang leh kei tan erawh chu chu ai hlu awm lo. Mahse nang leh kei hian Bible kan ziak lo. Ziaktu chu Pathian a ni. A ngaihhlut ber leh a ngaihpawh pawimawh ber Kingdom, Vanram, Kingdom of Heaven, leiah a Fapa Isua Kristana a awpa hi Pathian thil tum lian ber Bible pumpuina focus ber chu chu a ni. Chu chu a lo ni ta a. Chuvang tak chuan mahse vawiin kohhran kan nih hi a lawmawm a ni. A chhan chu engvang maw? Pathian plan B a ni vawiin a kohhran hi. A chhan chu Pathian plan A chu Israel hnam hmanga khawvela puithiam ni tir chanchin tha hril dak thlarau leh taksa a malsawmna dawng tur kha a duh. Mahse an hnawl avangin a karah nang leh kei, sorry, a karah nang leh kei Church a Krista taksa pengah kan lo nih hi. A hlu a ni keini tan chuan, mahse Pathian tan chuan a hlu ber kha a ni lo. Mahse chu kohhran hun kan tih chu rep chhar in rawn khar ang a, Israel fat Pathianin a chatuana Abrahama nena a thuthlunga kha he hei Israel fate ho ina kumkhua in inchungah ka ti ang ka tih kha in lo ti tak a si chuan ni leh rilru kan thlak thleng a mai chung tih ang Pathian hi rilru thlak thleng mai mai a ni lo. A plan A kha hlawhtling turin kum sarih harsatna hmangin harhna revival Israel kha a chawk harh dawn zawk a ni. Chu veleh Abrahama hnena a tiam zawng zawng kha full in kum sang lal ramah a hlawhtling dawn chauh. Chu chu ni Bible kalphung zawk chu. Chumi chu i hriat lo reng reng chuan i tan hian hun nunung kan tih eschatology hi a hlu miah lo. A chhan chu engvang maw? Abrahama thuthlung kha i hre hek lo. Enge hlutna a nge tulna? Mahse Abrahama thuthlung i hriat dik chuan Bible hi a lo dik zuih mai ang. Kan hrethiam tura kan dah tawh aw. Awle. Umm. Chuvang tak chuan Abrahama faten Isua AD 32 vela khawvela lo kal lai an hnawl avang khan enge an tana an hmachhawn ngei ngei ngai tur kan nih chuan chawhharh an ngai. Eng hmang nge Pathian hi chawhharh dawn? Kum sarih harsatna tia kan hriat Daniel hapta sawmsarihna kha chumi lo pawhin Pathian Bible tawngkamin hmang ta ila Jakoba mang anna hmang khan Kohhran mang anna ti nge Jakoba mang anna Bible ah hian chhiar aw Jeremia bung 30 chang sarih hei chumi ni chu a ropui mang e a ang reng chu awm lo Jakoba mang anna ni a ni ngei mai mahse chhanchhuahin an awm tho ang. Chhanchhuain awm tho dawn em? Awm tho dawn. Engvang maw? He Jakoba mang anna, Jakoba fa hnam 12 Israel mang anna kum sarih harsatna hi Pathianin Israel fate chatuana an ding chawr lohna tura ruam hman a ni lo a. Abrahama nena kumkhua a a thuthlung nem nghehna tura a plan temporary-a pause tawp hlek mai chhunzawm lehna tura chawhharhna, harhna revival thlenna tura hmanrua a nih vangin chhanchhuahin an awm tho ang a tih hi. He kum sarih harsatna hian Pathianin Abrahama te, Isaka te, Jakoba te, Israel hnam nena a thutiam kha a hlenchhuahna turin khawvelah puithiam niin Israel hnam hmangin evangelist chanchin tha rawn bawl em eng a, thlarau leh taksa in kum sang Lalram atang hian rawngbawltu an ni dawn a ni. Chu chu Pathian plan A ni. Mahse, an hnawl avangin a karah plan B kohhran hun a lo thleng a, mahse chu chu Church A in Pathian khawngaih chanchin tha in koh rapture in a tawp a khar ang. Kum sarih harsana in a nuai har ang. Umm. Tikhan chuan Bible kha i hrefiah dawn tawh lutuk a ni. I lawm ngawt ang vawiin kan thu zir hi. Israel fate an pawimawh zia, nang leh kei hian pawimawh ti lo mai la Pathian hian a pawimawh ti. Israel fate i hriat loh chi, i hriat fiah loh chuan khawvel hun hi i hrehawm lo reng reng. Kan kan sana hi vawiin nang leh keiin hei e khawvel tawp tih kha ni lo, Israel hi kan sana a ni, i darthlalang a ni, hun thuah a chan chu an ni ber hi nang leh kei hian engah mah ngai lo mah ila. Keini aia thu zawk Pathian hian a ngai chiang, a chhan chu engvang maw? Thu a sawi tlat, thu a thlung tlat. Thu thlung kan tih kha nge kha heta a thusawi hi chutia tihna kha a ni lo. Heta a sawi hi khatia sawi sawi chiah kha a nih chuan chutia a sawi chiah chu Israel fate nena Abrahama, Jakoba, Isaka te hnena a thuthlawna kha vawiin a fulin a thleng em? Thleng lo a nih chuan a daw dawn si lo a, a thleng ngei ngei ngai. Chu chu ni tiraw? Awle. Chuvangin kan hriat tawh kha keini chuan Kohhran hi Bible in thuthlung hluiah Kohhran tih hi vawi khat mai hmu dawn lo. Kohhran tih hi chu engtin nge niang a hun lo a piang alawm a nia. Plan B chauh a ni. Vawiin nang leh kei hi. Chumi vangin Kohhran kha kan ngai nep a ni lo. A ropui a nang leh kei tan chuan ropui kha a bak a ropui awm lo. Mahse tuna kan zir chu Pathian atanga kan ni a. Pathian atanga thil tum kan zir ta a. Abrahama na hian a thil tiam a kha tih ve mai mai a ni lo, chatuan daih a ni. Mahse chu chatuan daih chu hlawhtling turin Israel fa ten an tih tur an tih ngai a. Chu chu tih tur an tih tak loh ah chuan Pau sihin tun hi Zentel te hun a lo kal a, Kohhran hun a lo kal a. Chu Kohhran hun chu chatuan hi a ni dawn lo. Nakinah Pathianin Israel te hun a tih hunah Abrahama hnenah a lu tiam thuthlung zawng zawng kha a rawn tulhlawhtling vek dawn. Tih kha kan hriat ngei ngei tur atan a ni. Umm. Chuvangin Bible-ah Bible-in a key chu vanram Kingdom of Heaven kha a ni. Cross kha a ni lo. Church pawh a ni lo. Thuthlung hluiah kohhran awm lo. Plan pawh a ni bawk lo. Hrilhlawkna ah pawh a lang lo. A chhan chu engvang maw? Pathian plan A ni lo. Pathian plan A ringawt kha thuthlung hlui a invuang. Mahse plan B ah kohhran kha a lo lang chauh a ni. Chuvanga thuthlung hluiah a lang lo kan tihna chhan kha a ni maw? A church tia hetia a spelling church kha kan sawi lo ania. Vawiina Isua Krista tisa mo kan nihna kha kan sawi maw? Umm. Awle, umm, Rome bungkua changli tangin Rome bungkua changli changa ka rawn chhiar dawn. Anni chu Israel mi an ni si a, an ti ta a ni. Hei, Tirhkoh Paula ziak a ni hi. Israel mi an ni si a tih hi eh vawiinah thlarau a Israel mite kan rawn ti leh palh ange. Kan duh duh lai hi kan ti thlarau chiam zel a, Bible hi ngun takin kan zir ngai. Tun Tirhkoh Paula'n a sawi hi anni chu Israel mi an ni tih hi eh thlarau Israel, thlarau Abraham a thlah ka rawn ti leh mai rawng ang a Rome a nih vang ringawt in chutiang chuan Bible kha study lo ang, ngun takin thlir ang. Anni chu Israel mi an ni. Tisa a Israel, hringhrana Israel a ni tih kha hriat tur a ni. Thlarau ah kha tih kha rawn tel lo phawt ang tunah chuan an hnenah fa a siamna te, an hnenah nge kha fa a siamna te adoption a ni. Pathianin Israel fate hi adoption, fa lak an ni. Adoption sa tih an tih kha. Nang leh kei pawh Isua Krista hmangin vawiinah hian adoption kan ni. Galatia khan a ziak vek, Bible a awm, Old King James a awm. Chuvangin tun hi Israel tisa Israel khuta i Israel rama Jerusalem a awm tuna mi te hu hi kan sawi ni. Netanyahu te ho khi, khing chi leh kua ho khi ni kan sawi. Vawiinah Pathian thlarau a Israel fate kha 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 sawi nan a ni lo. Pathian fa a siamna te, ropuina te, kingdom Kingdom, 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 van lalram leiah kumsang lalram awm tur kha thuthlung te, plural a ni thuthlung te, Israel fate hian thuthlung tam tak siam dan pekna te, tunge dan a pek, nang leh kei Gentile kan ni dan min pe lo, Israel fate chauh dan a pe, Pathian rawngbawlna leh thutiam te chu an lam hawi a ni a, he. Rome bungkua changli in a sawi hi Israel hringhrana Israel Hebrai tawng tawng thiam maw Abrahama chi leh kuang te sawi na a ni. Tuna ka sawi fiah vek tawh, sawi leh chuan hun a rei palh ang. Thlahtute chu an ta a ni a, tunge thlahtute tih Abrahama, Isaka, Jakoba 12, hnam 12 Jakoba fate zawng zawng ka thlahtute chu an ta a ni. Chumi awmzia chu he Israel mi a tih te hi Hringhrana Israel mite sawi na a ni. Anmahni atangin tisa kaihnawih angin Krista chu a lo kal a, a dik em? He Israel fate hringhrana Israel fate hmangin Isua Krista hi a lo kal a nih chu. Ani chu engkim huap a ni a, Isua Krista kha engkim huap a ni. Chatuan atan Pathianin mal a sawm a ni. Amen. He kan chhiar mek Israel a nih chu thu a sawi hi. Thlarau a Israel ni lovin hringhrana Israel fate chu mite hmanga Isua a lo kalna thu a sawi a ni. A dik em? Chatuan atan Pathianin mal a sawm a ni. Pathianin mal a sawm hi i min hnawl hma chhung zawng chu a ti em? Chatuan atan a ti chu chatuan atan i pawm teh ang u. Engah nge vawiin an kohhran hnenah a hlan ta vek kan ti hi a nih chuan Pathian hian chatuan atan ka ti kha a Abraham a lo ni e. Chatuan atan i tih kha chu kan hianah khan ka sawi tak ngei a, Mara chu khami ka tih awmzia chu maw? Hetia tihna hi kohhran hnenah ka pe ang ka tihna zawk a ni tih ang pui dawn khan kan han hrilhfiah ta a. Chu tak chu a millennium kum sang lalram khawvel a awm lo ve, rapture khawvel a awm lo ve tih kan sawi duah duah nasa kha a ni. Vawiin rapture hi awm lo tih ringtute zawng zawng te Hmasa bera kan hriat tur chu Gospel tih hi i hriat fiah hmasat chuan Rapture tih hi i rilruah khawi lai nge awm ang tih ka hre thei ang. Gospel hi vawi engzat nge awm? Gospel pakhat i ring a, Rapture a awm loh chuan kha Gospel kha engtik hunah nge hril a niang tih i chhut thiam chuan Rapture hi vawi tam tak a awm a ni tih kha i man chhuak chiah ang. Gospel pawh i hriat loh chuan Rapture a awm lo tih kha a hla lutuk. Umm. Awle, chuvangin Israel mi an ni a, an hnenah fa a siam a ni, adoption an ni ka ti, Israel fate hi Pathian nena fa lak a ni, adoption a ni, nang leh kei pawh Isua Krista avanga adoption kan ni. Ropuina te kingdom, vanram, leiah lalram kingdom, thuthlung te, thuthlung tam tak a siam, a belh chhah zel maw kan sawi tawh. Dan pekna te Israel fate chauh hi Pathianin dan a pe. Nang leh kei hi dan min pe lo reng reng, chu chu engtinge i hriat theih tiin zawhna lo awm ta se. Rome bungkua a nia, Rome bung hnih ka rawn chhiar ange. Zentel te chuan anni chuan dan chu an nei ve lo va a tih hi a mai mai a sawi kan ring em? Pathianin tah hian dan Dan pekna te a tih chuan physical hringhrana taksa a Juda mite a sawina. Vawiin hringhrana Jentail mite hnenah Pathianin dan min pe lo. Engvang nge vawiin thenkhatin Isua Krista kan ring ta che eng a? He hringhrana a pek Juda ho, Isua pawh ring lo ho ina an zawm tur dan kha vawiin hian Jentail kan nih Isua kan ring ta che eng a? Min pek miah loh dana kha kan han zawm leh ta daih a va han hahthlak. Kan Pathian thu hi mumal a nei lo tawh rawh thenkhat kal dan chu. Juda ho kha dan a pe a, Pathian pawh hre lo an ni a. Vawiin Jentail te chu min pe miah lo a, helai a pek lai khan Jentail te min pe lo ta a. Vawiin Isua Krista kan han ring ta cheng a, anni chu dan an zawm nan chhandam an ni chuang lo a nia. Keini chu tah hian Jentail te kan nia, dan pawh min pe lo a. Isua Krista kan han ring ta cheng a, dan min pek lo a kha, dan kan han inpe chawp tir ta leh ta he Juda ho kha dan kha kan ta tur a kan la leh leh ta e khai kan kal phung hi a a kal phung hi kan nei lo reng reng awle FSC bung hnih chang sawm pakhat atangin FSC bung hnih chang sawm pakhat atangin chuvangin hre reng rawh u hre reng rawh u hun liam tawhah khan nangni tisa a zentel ni chungin tun hi Enge ning kha hun liam tawhah hun liam tawhah khan Zentel kan ni. Nang leh kei Zentel te hnenah khan dan pek kan ni lo kan ti tawh kha. Nang leh kei hi hun liam tawhah khan Zentel kan ni. Chumi awmzia chu dan min pek kan ni lo, tisa ah Zentel kan ni. Thlarau ah tisa tiang khan ni loin hei tisa ah Zentel ni chungin nangni chu kut te hmanga tisa a sertana koh te hmangin sertan lohna tiin koh in nih kha. Awmzia chu nge kha hun liam tawh khan tisa in zentel kan ni. Chu veleh chu tisa a zentel chu kut te hmanga tisa a sertanna tih chu tunge? Juda ho a ni lo ami? Juda ho chu ser tak tak an tan em? Thlarau sertan ni loin tisa sertan. Juda ho in nangni zentel ho kha sertan lo che u, sertan lo ho tiin an ko che u tih nan khan i kan hriatfiah dan turin hei hi Bible a ngial a ngial a lehlin chuan ti khan hriatthiam a har a. Kan hriatfiah thei dan tura rawn ziak ta ila maw Bible in a sawi tum tho si mahse a ngial ang an ni si loin nangni i hmanah khan zentel in ni tisa in mahse Juda ho chuan sertan Juda ho chuan nangni zentel ho chu sertan lo che u sertan lo te u tiin an ko cheu tih khan Mizo simple tawng chuan ziak ta ila a ziah tur a ni mahse kha kha Bible ziah dan ni lo a sawi tum kha hria ila a ziah dan chu a ziah dan khan kal mai tur a ni ka hmuh dan a nih chu. Chu chu a lo ni ta, chuvangin he Bible hian a sawi chu Zentel a hi Zentel tak tak, sertan loh te kotu te ho hi kut hmanga sertan ho, tunge kut hmanga sertan chu Juda ho, Juda tih pakhat mai hmu lo ang, mahse an nih phung en atang hian Juda ho tih kha a ni ta, engvang maw kuta sertan chu Juda ho chu an ni. A chhan chu dan kha a ni tlat a. Chang sawm pahnihna, Khati hun lai khan chumi awmzia chu Zentel in nia Juda hoin sertan loh tia an koh hun lai cheu khan nangni chu Krista tel lo in nih kha. Zentel ni mah ula Krista in nei chuang lo. Israel zingah vantlang hamthanna atanga ram pawn lam mite niin tuna sawi zawng zawng hian nge Israel zingah vantlang hamthatna tih hi Israel hamthanna, Israel tisa a hamthanna thlarau lam ni lovin, Zentel ni chung si, Krista nei bawk si lo, Israel te zinga vantlang hamthanna pawh engmah chanvo in nei lo tihna a ni. Mite niin leh thutiam thuthlung te lakah mikhual te niin eng beiseina mah nei lo, nei lo, nei lo chungin leh khawvelah Pathian tel lovin in nih kha tiin chumi awmzia chu Zentel tisa in kan awm a, Israel tisa in a awm a. Chu Zentel te chuan Krista tel lo Zentel te chuan Israel te zingah engmah Israel te hamthan ang kha kan chang thei lo. An thutiam te kha kan thutiam ni thei lo. An thutlung te kha kan thutlung ni lo. An lak atangin mikhual ang chauh kan ni tihna kha a ni. Chuvangin Israel leh Juda, Israel leh Israel leh Zentel tah hian ka thliar hranna kan hmu maw? Awle, khati chung khan a lo ni ta a, engpawh ni se kan han sawi ta zawng zawng a kha. Israel leh Zentel in an lohna kha kan kal mek ta a. Umm, tunah chuan Pathianin Abrahama nena thuthlung eng nge ni tih kha kan kal dawn ta. Genesis bung 12 chang khat tin Lalpan Abraham hnenah chuan i khaw lam ata leh i leichin ho zing ata leh i pa in ata chhuak la, ram ka la entir cha lamah chuan kal rawh. Tichuan, Chi ropui dan ka siam ang che nga, mal pawh ka sawm ang che nga, i hming ka ti ropui bawk ang, tin malsawmna ni ang che, tin malsawm saktu piang chu mal ka sawm ang a, an chhe lawhtu che chu an chhia ka lawh ang, nangmah ah chuan leia chhungkaw zawng zawng malsawm an la ni ang, a ti a. He thuthlung hi Genesis bung 12 chang khat atanga chang thum hi leia chhungkaw zawng zawng malsawm an la ni ang tih kha a ni a, hei hi. Tute nge Israel Abrahama chi leh kuang tisa a a tu leh fa te tisena khawvela awm zawng zawng kha taksa takin awmzia dik taka chu awmzia dik taka chu Pathianin he Israel fa te kha chhungkua kha khawvel hmun hrang hranga Israel fa Abrahama chi leh kuang tisena chi leh kuang zawng zawng kha thlarau lam leh tisa lama malsawmna ni tura ko an ni. Mahse tun tun 2025 kan tih chu tun hun te thleng hman atang tawh khan tun 2025 thleng hun ni chuan hei hi Pathianin a plan thlarau lam leh taksa lama malsawmna tura a koh ni sia kha a thleng chuang lo. Tunah chuan taksa malsawmna chiah hemi Israel fate khawvel awm zawng zawng Pathianin a koh chat ang tak khan an ni pha lo. A chhan chu engvang maw? Pathian hnawl tlat avangin AD 32 Isua vawi khat lo kal khan. Chuvangin hemi malsawmna dawn zingah hian taksa malsawmna chiah tunah hrih chuan a ni phawt. Chumi awmzia chu hei hi chatuan atan thuthlung a nih si chuan hemi hun lo thlen leh hun tur hi a lo kal a ngai. Tunah chuan la kal hrih lo. Ani chuan heng zawng zawng hi Kohhranah min pe. Kohhranin heng zawng Abraham-a hnenah thusawi zawng zawng kha Abraham i a dik tak sawi chuan Kohhran hnenah lawm ka sawi tihna ang kha a kha kan ngai anih chuan hei hi chumi awmzia chu ning a. Mahse Bible chu Bible ang taka a ni tih ringtu tan chuan he hun hi Pathianin a ruahman ang tak a plan full ang kha lo la kal leh tur a ni. A la thleng lo tih kha a fiah thei ta a ni. Le he Genesis bung 12 chang khat hi Kan en chuan hei hi eng thuthlung nge a nih? Unilateral, phut nei thuthlung nge ni a, phut nei loh thuthlung tih kha zawh tur a lo awm ta a. Hei hi phut nei loh thuthlung a ni. Unconditional thuthlung, unilateral thuthlung, Abrahama hnen atangin he malsawmna dawng tur hian phut pakhat mah an tih tur Lalpan phut a nei lo. Che he thuthlung hi ni ta a. In zawhna ah, E khai, eng a nih chuan Abrahama kha a khua atanga chhuahsan te a ngai alawm, chutin kha te a ngai alawm tih teh reng mai kha kha dik. Mahse chumi ina a sawi tum chu he chhung Abrahama thuthlung ina a sawi tum chu Abrahama khan he thu hi awi ang, he thu hi awi ang, Pathian chhuak rawh tih kha chhuak ang. Tichuan ram ka entir tur che lamah kal rawh a tih kha ramah a awm chhung chu Abrahama hian a thu awih leh zel chauhin Pathianin he thuthlung hi a nem nghet ang tihna a ni lo. Abrahama'n a thu awih ang chhuah tur zawng zawng kha a chhuak ang. Mahse unilateral phut nei lo thuthlung tia kan sawi na chhan chu Abrahama kha Pathianin awm rawh tihna ramah a awm phawt chhung chu Abrahama khan thu awih zawm zel chauhin Lalpan i chungah he thuthlung hi ka bawh ka ka ti hlawhtling ang tihna a ni lo. Pathianin a awm tura a tih ramah awm phawt chuan Pathianin ka tih ang a tih zawng zawng kha Abrahama dinhmun kha eng ang pawh ni se Pathian a tiang tih kha a nih zawk avangin chuvang tak chuan unconditional thuthlung phut let nei lo thuthlung tia kohna a ni. Kan hrethiam tur aw? Umm kan hrethiam tur a ka dah. Chuvang te chuan thuthlung reh reh chu engtin nge a nih kan tih kha he thuthlung chu tuna kan sawi kha Abrahama nena Pathian Genesis bung 12 chang khat atanga chang thum kha unconditional kan tih kha Abrahaman kha leilungah khan a va awm ang. Kha leilunga awm chhung zawng chu Pathianin a a chunga thuthlung ti hlawhtling turin Abrahama khan Pathian dan chhunzawm reng a. Tih reng a, tih reng a ngai a Pathian a ti tur ni lovin awi tur chin zawng ram atanga chhuahsan a kha ramah awng a awm phawt chuan Pathianin a chungah awi chhunzawm zel a maw? Pathian duh danin nun chhunzawm zel ni lovin a leilunga va awm phawt chhung chu Pathianin Abrahama chungah khan Abraham atanga phut pakhat mah nei loin a tih tur zawng zawng malsawm vek dawn a ni. Chu chu unconditional phut leh nei lo thuthlung kan ti a, chu thuthlung chu literal a nih chu ni. Abrahama chhungkua a nih chuan Abrahama chhungkua nang kha chutia tihna, chutia tihna, Abraham i chhungkua ka tih kha maw dik taka sawi chuan hetia ka tihna zawk hi nia, vawiina Isua Krista kohhran, he kohhran hu ka sawi na nia, vawiina Zenterte ringtu ka sawi na nia tiang zawng zawng kha peih vek tur khang kha pakhat mah tel lo, literal ang hial ang ngal kha a ni. A pathumna chuan chatuan. He mi pathum kha Genesis bung 12 chang khat atanga chang thum kha kha khat a ni. Unconditional, literal chatuan daih. Chutah chuan eng eng thuthlung nge kha Genesis bung 12 chang khat atang chang thum kha kan zir dawn a. Chuvangin eng thu kha Genesis bung 12 chang khat atanga chang thumah khan tuna kan zi ang thlap thlap hian a ni tih ang zawng chi khan thu ah khan a tel lo mai thei. He Genesis bung 12 chang khat atang chang thum kan zir a, chu tiang chuan a sawi der si lo tih ang khan ka rawn ziak ta a, a dik tih ang chiah chiah hian in kan hmu lo ang Genesis bung 12 chang khat atang chang thumah chuan. Mahse ka rawn sawi ho hi a hnu lam zel kan sawi chuan tih ang chiah hi a lo ni ang. Kan hrethiam maw? Engvang maw? Genesis bung 12 chang khat chang hnih chu a foundation cho a ni ka tih kha. A basic chauh a ni. Mahse Pathianin a belh chhah zel ka tih kha. Chuvang te chuan a belh chhah te kha kan en zel chuan tuna kan sawi ang thlap hi Genesis bung 12 chang khat chang thuah a thu pawh ngat ngat ni lovin a kalphung chu a ni vek ang a, mahse zirchian zel hunah Patua te zir hunah phei chuan tuna kan sawi ang zawng zawng hi Pathianin a a tiam vek kha a lo ni tih kha kan hmu fiah leh zawk dawn a ni. Kan hrethiam tawh rawh. Chuvangin chumi hre reng chung chuan vawiinah Genesis bung 12 chang kha chang hnih kha kan chhiar kan zir dawn ta a ni. Le, a hmasa berin Pathianin Genesis bung 12 chang kha chang hniha Abrahama hnena a tiam kha, kha thuthlung kha nge kan tih kha unconditional Pathianin engmah phut let a nei lo. Abraham khan a tih tur chu nge kha aw awm tura tihna lamah lamah a awm ang. Chu zawng chu. Pathian a chunga thlen tur khan Lalpa i thu ka awi em? Enge ka tih ngai tih kha ngai lo. Pathian engmah phut let a nei lo a tih tur kha chu a ti mai lo Pathianin. Chatuan daih a ni kha thuthlung kha. A sawi chu Pathian a sawi ang chiah chiah khan a ti dawn. Chutia ka tihna hemi hi a phet chu chu ka rilru zawk chu chutiang awm lo. Nih dan thlap thlap kha a ni dawn a. Chu a tiam zingah chuan pakhatnaah chuan Lei kha a tiam emaw mi? Ka la entir tur che ramah chuan kal rawh a tiam kha. Aw, ram ka la entir tur che lamah chuan a ti ta a. Pathian eng nge tiam kha Abraham a kha? Genesis bung 12. Land chu land atang chuan lawm Kingdom of Heaven leiah hian vanram din a ni dawn kan tih kha. Hemi i hriat fiah loh chuan hei chu chumi zirtirna mai mai kan ti ang. Vawiinah hian unautu ka sawi duh ber chu ka zir tu zirtirna mah hi i ring suh. Keini chu keimahni in Bible kan study lo a, mi zirtirna i ngaithlang a, Bible nen a dik em tih kha kan finfiah tur a nia. Keini chu Bible nen kan finfiah lo, chutiang chuan a sawi a. Mi zirtirna i kan awih zel, mi zirtirna awih suh, ka zirtirna pawh awih suh, ka zirtirna hi Bible nen i tehkhin a, a dik i tih chauhin awih rawh. Keini chu chutia chumi chuan chumi chu chutiang chuan zirtir chu zirtirna zawng zawng chu kei chu ka awih lo vek. Keima zirtirna pawh ka awih lo. Mahse tu zirtirna pawh Bible nena ka teh khin a, Bible a mi a sawi nih chuan tu zirtirna pawh eng kohhran pawh pawm vek tur. Dik taka zirtir neih chuan maw ka kha ni. Chuvangin vawiin hian keini chu Bible in a tiam tih aiin chumi chuan a zirtir, chu chuan a zirtir kan ti a, mahni an zir. Mahni in Bible a dik leh dik lo tih finfiah kan tum lo. Chu chu kan buai zawhna a ni. Chuvang te chuan pakhatnaah chuan enge kha ram a tiam, land, Israel ram tuna Canaan ram kan tih khi a tiam ram khi engtik chen tur nge literal thlarau lam thil a nia. Vawiinah hian thlarauin kan tem Pathian Abraham a Canaan ram ka peng a tih kha vawiinah hian van Canaan khang zawng zawng kha peih vek rawh. Engmah a hman tlak loh vawiinah hian vawiinah nang leh kei kohhran hi chuan thlarau lalram kingdom of spiritual kingdom kan chen a dik. Mahse tuna kan zir hi Abrahama thuthlung a nia. Abrahama nena thuthlung a tih hi thlarau lam thil a ni lo. Physical tak tak khawih theih hmuh theih vek a ni. Chuvangin land ram a tiam a kha thlarau ram a ni lo. Khutah khawih theih rap theih tunah Netanyahu-a prime minister a nih mek na khu ni. Khi khi thlarau a ni lo, tak tak literal a ni. Khi khi nakinah a ni lo, chatuan daih tur a ni, eternal a ni. Kan hrethiam tur aw? Ai khai. Chuvangin. Chuvangin nachinah khan ka sawi tawh a, nachinah khan ka sawi tawh a, Abrahama chu i Pathianin thu tiam khan basic a hmasa bera a thu thung kha Genesis bung 12 ni. Mahse a belh chhah zel ka tih kha. He helai hi chuan chhungkua zawng zawng malsawm an la ni ang. Abrahama chhungkua chauh a ni, Israel hnam chauh a ni, thlarau lam leh taksa lam. A chhan chu puithiam tur khan nia. Taksa lam malsawmna chauh dawngin puithiam a nih theih loh, thlarau lam tel ngai. Chu chu a lo ni ta a. Chuta tang chuan Pathianin eng nge tiam leh kha Genesis bung 22 kan kai ta chang 18 ka thu i awih tak avangin a tel ta chiah ta chuan hei hi eng nge ni dawn kha unconditional ni tawh lo, phut let nei a ni teh a ni ve tawh thung hei chu. I thla ah chuan khawvel chitin tun chu Chhungkua, chhungkua atang khan helai chuan chhungkua Abrahama chi leh kuang khawvel hmun hrang hrang a Juda hnam darh a huam a. Tun chu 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 ai zau a ni ta a, eng nge ni kha? Khawvel chitin a ni daih tawh, all nation a ni tawh tun chu. Israel hnam chauh kha ni tawh lo, hnam tin an la tho veng ang tiin mahni leh mahni inchhalin chhia chham ta zawk a, Lalpan a ti. Awmzia chu Abrahama chi leh kua hmangin nakinah Messiah a lo kal kal ang a tih kha a ni. Thlarau lam malsawmna a nih chu. Kan hrethiam ta rawh. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin umm. Le. Tichuan a ram kha kal leh ang aw, ram. Genesis bung 15 chang 18 chumi ni chuan Lalpa chuan he ram hi Aikawpta lui atangin Aikawpta hi thlarau lam Aikawpta nge kan sawi leh dawn kan thlarau mi leh lutuk a Bible kan zir hian Bible hi history book Bible hi historical in kan zir ang doctrinal in kan zir ang spiritual in kan zir ang khami pathum kha tlangpui pawimawh chuvangin he ram hi Aikawpta lui atanga lui lianpui a tih hi Thlarau, thlarau lam ai kawp ta a nia, thlarau lam Euphrates a nia kan ti leh dawn a mi. Chuvangin chatuan daih literal ka tih kha, Pathianin Abrahama ram a tiam hi thlarau ram a ni lo, tak tak leilung ram a ni. A ram bial pawh a a khi a area pawh a hmun fel fai takin a sawi thlap hi. Eng thlengin nge i thlah te i thlah te ka pe tawh. Ka pe dawn a ti lo, ka pe tawh. Abrahama thlah te, chatuan daih ka tih kha. Abrahama te tun a awm tawh lo, Abrahama pek chuan Abraham awm tawh lo chuan a zo tawh kan ti mai thei. Chatuan daih ni kha Abrahama thlah te. A thlah te tih kha tu nge? Vawiin kal zel eng thleng nge a thlah te kal tur kha an ti ta a ni. Chatuan hi a ni dawn ni chu. Chuvangin Pathianin Abrahama ram a tiam hi thlarau lam ram a ni lo, tak tak ram a ni. A tak tak ram a nih zia chu a ram leilung hming ram bula mi zawng zawng nen a sawi vek hi. Ken ho te, Kenes ho te, Kad ho te, Hit ho te, Periz ho te, Refim ho te, Amor ho te, Kanaan ho te, Girgas ho te nen hian ka pe bawk a tiin Abrahama hnenah chuan thu a thlung a. Abrahama hnena thu a thlun hi thlarau khawvel a ni lo, thlarau kingdom a ni lo, tak tak kingdom chatuana an ta tur, tak tak leia awm tur a ni. Kan fiah tawhin ka ring. Chuvangin chu chatuana Pathianin a Abrahama nena tiam tawh vawiin a kohhran he lo pawng lak daih te chu a Israel ho kan suam hi ni ber alawm le kohhran ho ni le a ni lo unau te u. Chung tia kan kal phawt chuan Pathianin a ngaih pawimawh kan ngai pawimawh lo va, keimahnin a kan ngaih pawimawh hi Pathianin ngaih pawimawh tura ngaihna mai mai a ni. Nang leh kei hi Pathian min hmangaih lutuk. Sawisel, sawi, sawi a ngai lo kha kha chu. Mahse chumi avangin Pathianin Israel pawimawhna tih zawng zawng hi a dah nep a ni lo. Pathianin a plan A hi a ni rawh se, a dah bo bak a ni lo. Pathianin a thil tum hi chatuanin a thil tum hi a hlen dawn. Bawh pelh a tum lo. Hlen dan tur pawh kawng chi hrang hrang hria. Chuvang taka Israel fate hian harsan chi hrang hrang hmanga nuai harh an nihna tur chhan reng kha a ni. Aw, Genesis bung 17. Hmm. Genesis ru uh, oh. Tichuan pahnihna pakhatna chuan ram kingdom a pahnihna chuan enge chi seed chi thlah te maw chi thlah te chutah chuan chi ropuia ka siam ang che ten lawm i Hei, ram ka la entir dawn che, chi ropui takah ka siam ang che tih kha chi kha nge kha seed. Chi ropuia ka siam ang che tih a ti ta a, thlah tam tak descendant thlah tam tak ka peng thei a tia, thlarau lam thlah kha a sawi lo, Vawinia kohhran te kan nia thlarau kohhran te kan thlah pung zel tih kha. Hei hi Abraham a nena thuthlung a sawi na a ni lo. Pathian a dik chiah Abraham i hnenah khan chi ka lo ti tak nan mahse khami ka sawi chu maw hetah Isua Krista ringtu ten kohhran ten hetia a inthlah pung hi ka sawi na alawm tih ang zawng chiah Pathian hian a ngaih kan ring em? E khai chung tianga Pathian thuthlung ni se a thusawi hi hriat thiam a har ngawt ang tawh chung tiang chuan ni lo Pathian kan ngaihdan mai mai ang kha ni lo. Chuvangin Pathian in a chi thlah te tih chu Abraham a chi thlah te literal a ngial ang an a chi thlah te chu a chi thlah chatuan a ni bawk dawn. Chuvangin nichin a ka chhiar tawh kha i thlah te a tih kha nge tah khan thlah a tiam tlat alawm. Chu mai pawh ni lo chhiar leh ang Genesis bung 17 chang riah tin i hnenah leh i hnua i thlah te hnenah chuan mikhualna ram Kanaan ram ka peng cho tih leilung ka pek ram kha Kanaan ram zawng zawng hi kum khawr ro atan a tih hi. Aaa khai Kanaan ram khi Pathianin kum khaw ro a tih khi kum sang lal ram pawh ta lo kum khaw ro a tih chu chatuan atan thuthlung a ni. Pathianin Israel fate hian chatuanin lei hian luah dawn vawiin unau te u hriat tur hriat hriat tur chu Pathian hian a thusawi hi a thusawi ni mai. Kei chu kum khaw tan a tih hi aa chhumkhua a tih taka a sawi chu Abrahama dang chhung sawi nan a tia hrilhfiah leh phet hi kan tum a. Chuvangin Pathianin Abrahama kha ram kingdom a tiam a, chu a kingdom chu chatuan leilungah a ni. A pahnihnaah chuan chi thlah a tiam a, Abrahama chi thlah te hnenah chatuanin chu a pek ram a ni. Kanaan a tih khi van Kanaan kan ti leh dawn em? A khaih van lam leh thlarau lam Kanaan ti kan ulh. Tuna Netanyahu-a Prime Minister nihna ram leh a chheh vel zawng zawng nakinah phei chuan he khawvel pumpui hi chatuana an ro a ni. An ro tan ka pe dawn chauh a ni. Kei hi an Pathian kal a ni ang a tih hi rem. Tunah hian Israel fate hi tan hian Pathian hi an Pathian em tunah hian a teuh lo. Chumi awmzia chu he hun Pathian hian Genesis hi a lo pek daih tawh ni tura a ruahman hi tunah hian a fulin an la ni lo. Thenkhat an ni nel nual a, an la ni lo. Chumi awmzia chu nge a tak tak a nih hun a thleng dawn. Kum sarih harsatna a zoh chiah chuan Pathianin Israel fate zawng zawng a chhan dam ang a, chuti rang chuan Israel hi an Pathian chatuanin a ni tawng Israel ho chuan. Chu veleh khawvelah Israel hmangin evangelist rawngbawlna ropui tak tak lo chhuakin khawvelah Rawngbâwl tupui thiam an ni dawn. Chu chu tunah hian la thleng tawh angai suh, a la thleng lo. Vawiin Kohhran hian kan pawng laksak a theih loh. Pathian a sawi chu Pathian a sawi. Chu chu a ni ta a, chuvangin kan hrethiam ber aw. Jeremia bung 30 chang thum, Ngai rawh, ka mi Israel leh thlahte ka hruai kir mite chu a lo la thleng ang. Israel leh Juda Enge danglamna? Israel hnam sawm, Juda hnam hnih, khawvel an darh vek tawh, Pathianin a hre thei tawh lo ngatin a sawi chiang lutuk. Israel leh Juda hi Pathianin a Pathian tan engmah harsa lo. Tunah pawh hian hruai khawm mek tawh lo. Tiraw? A lo thleng mek a, ram a thlahtute hnenah ka pekah chuan khawi ange tih kha tun Israel ram Netanyahu Prime Minister nihna mek hu hetah keini Zoram thar hi thlarau kha zawng zawng kha theihnghilh tur. Buaina kan zir lai atang chuan khang kha Pathian i duh duh lai kha mahni ramah insawh insawh a inkawh tir tur a ni lo. Mahni ah kan var pawh chuan mahni ah var pawh kha ni mai. Kha kha Bible zirtirna ang thanga kan kal phawt chuan englai mai Bible kan hre thei lo. Chuvangin Pathianin he hun a tih hi a la thleng lo. Mahse a thleng mek. Israel te Juda te kha hnamah Syria Syria Babylon an ang tang a, mahse khawvel er mahse Lalpan hruaikhawm leh vek dawn. Chumi hunah chuan an thlahtute Thlah a tiam tlat alawm. Hnenah ka pekah chuan ka hruai kir ang, Pathian hruai kir leh dawn. An luh ang a tih hi. An luh ang tih awmzia chu an possess a, an nei dawn tihna a ni. Israel fate hian Jerusalem atang khian chatuanin leilung hi an nei dawn, an luah dawn. Reng aw, Mizo tawng chuan an luah tia sap ah chuan possess, an nei, an ta, Pathian a pek a ni. Tih hi Lalpa thuchhuak a ni tiin Lalpa a ti a. A khai, Bible hi a nih ang anga leh din tur kha a ni. Chuvang te chuan a millennialism ho chuan kum sang lal ram a tih te chu ih a lo thleng daih tawh alawm tiin an rit a. Chung kum sang lal ram a tih chu kohhran ah hian Pathian pe vek tawh kha zawng zawng hi tiang zawng zawng hi thlarau in kohhran ah min pe vek tawh kan ti ta chiam ta a. Abrahama nena Pathianin thu mai mai kha lo tiam a, a thu tiam a kha A sawi tuma chu lo dang daih tihna ang khan a lo ni ta a ni chu. E khai, kan Pathian A va buaithlak dawn tak em tawh maw? Umm. A pathumna, a pathumna ah chuan kha ram a tiam a, chi a thla a tiam a, Bible ah khan tam tak ka rawn prove tawh. Enge Pathian a tiamna ah khan a tiam leh kha malsawm saktu chu mal ka sawm ang a, anchhe lawtu chu anchhia ka lawng a, nangmah ah chuan le chhungkaw zawng zawng malsawm an la ni ang a ti a, ka ti lawm i. Lei lam malsawmna tunah hrih chuan a ni ta. Pathianah primary a thil tum chu thlarau malsawmna, taksa malsawmna. Mahse, mahse kan tih chhan chu, chu chu tunah hian an tlin em? Tunah chuan khawvelah Isua hawber te zinga mi an ni. Chumi awmzia chu thlarau malsawmna chu la ni lo phawt tunah chuan. Mahse, a ni lo kumkhua dawn lo, a nih hun a lo thleng dawn. Chu chu lo ni ta a. Chuvangin, ahh. Nachinah khan ka sawi tawh a, aah hei Genesis bung sawmhnih ah khawvela i ka thu i awi tak avangin i thlah ah chuan khawvela chitin hei chu Abraham a thu awi ngai biliteral covenant a ni maw? Khawvel chitin an la tho veng ang. Hemi erawh chu nge kha Abraham a chi thlah hmangin Messiah lo kal anga Juda hnam chauh ni tawh lovin Juda hnam hmangin khawvel pum huap a ni ta a. Chu chuan eng nge entir tuna Pathianna a tiam a chu? Kha tlanna, redemption, tlanna a lo tiam ta a. Israel pawh tlan an nih phawt lo chuan engtin nge mi mi tlanna hna chuan thawh thei ang? Chuvangin Israel Pathianin Abrahama Genesis bung 13 a tiam chu tlanna a tiam. Nachina ka sawi tawh kha. Israel hnam pumpui a tiamna Genesis bung 12 chang thum. Genesis bung 22 ah chuan khawvel hnam zawng zawng a tiamna. Maw? Khami kha lakhawmin, a kha lakhawmin Pathianin a tiam chu tlanna a tiam a ni. Chu a tiam chu engtik tur nge literal tlanna tak tak a ngial ang kha a ni. Thlarau lamah tih kha a ni lo. A pahnihna chuan he tlanna hi chatuan daih a ni. Kan hrethiam tur aw. He tlanna kan tih hi Juda ho khawvel hmun hrang hranga darh ho tlanna tur. Chu mai chu duh tawk lovin Pathianin thuthlung chu a rawn belh chhah ta a, anmahni Juda hmangin Messiah khawvel lo kalin hnam tin thawveng an nih tur belh khawm khan chuvang te chuan he Genesis bung 13 chang hnih hi a ngial ang anin hmu lo mai thei mahse a hnua zir chuan tuna kan sawi zawng zawng hi a ni vek ka tih kha chhan kha a ni. Juda pawh tlan an ni, hnam dang zawng hnam zawng zawng pawh tlan an ni. A tiam zingah khan aw a tiam ang khan kan sawi. Kan hrefiah in kan ring. Khang zawng zawng a tiam reng reng a hi a sawi chu sawi ang chiah chiah chatuan daih vek a ni tih kha kan sawi uar duh chu ni. Chutah chuan khami kha hria ah ngai tawhin eh Ezekiel a bung 20 chang 42 ah chuan tin Israel ram ram a sawi leh ta. Kut phar meuha in pa te pek ka tiam ramah chuan kut phar meuha tih chu nge kha chhia chham thin a ni. Bible a ban phar ni chhe chham. In pa te tih chu nge kha forefather anmahni thlahtu Abrahama te, Isaka te, Jakoba te, hnam 12 maw khang te hnena ka lo tiam ramah chuan ka hruai luh hunah che u chuan Lalpa ka ni tih in hria ang, Lalpa ka ni tih an in hria ang. Chumi awmzia chu nge kha tuna tlanna ka tih kha kan hria em? Tlanna ka tih kha he tlanna kha Israel fate an tel. Israel fate tlan an ni hmasa ang a, chumi hmangin Pathianin khawvel kha tlan tur kha a ni. Mahse chu program chu tunah hrih chuan la tling hrih hek lo, hnawl tlat hek, zentel te hun a ni. Mahse chumi vangin he hun hi a lo thleng tawh dawn lo tihna a ni lo. He hun a lo thlen leh tur chu Ezekiel-ah khan a sawi sa nawi tuna kan chhiarah khan Engtin a sawi kha, Lalpa ka ni tih in hria ang. Chumi awmzia chu nge kha, Israel fate Pathianin nakinah a hruai khawm ang a, chumi hunah chuan Pathian hi an hre dawn a ni. Pathian tlan nan chang ang, chhandam an chang ang tihna a ni. A nih leh he hun hi thleng em? La thleng hrih lo. A nih chuan a thlen hun a thleng dawn. Chu chu hun nunung kan tih, kum sarih harsatna chhungte kum sang Lalram tia hun nunung tiin kan huap vek thil chu a ni. Kan hre tiam tawh. Chu chu ni ta a, chuvangin tunah hian Israel te tan Pathian hi Lalpa la ni lo. Chumi awmzia chu Pathian a sawi hi a lo daw tih nan loin he a sawi hun hi thleng hun a la thleng dawn. Chumi thlen hun a thlen hmain vawiin an kohhran hun a ni a, kohhran hun hi chatuanin a awm dawn lo a, lo awm plan B a nih avangin plan B chu rapture a tawp mai dawn. Pathian plan A zawk Israel fate hmanga hnam tin Thlarau malsawmna, taksa malsawmna an chan theihna tura A changtu pa ber tur lah Isua hre lo ber hnam zingah an la ni bawk si, Juda ho chu. Chumi nuai harna atan chuan kum sarih harsana ka hmang ang a, chumi hmang chuan nuai harin a awm ang a, chumi hunah chuan Lalpa khi tuna an hriat ang ni lovin Lalpa ka ni tih an hria ang a tih chiah hi Israel te nunah a thleng dawn a ni. Tunah chuan a hnam pum huap a sawiin thleng lo nasa mai. Aw, mi mal te te chuan tam tak chhan dam ni tho e. Le Genesis bung 13 chang 16 tin in thlah te chu i thlah te chu le vai vut ang maiin ka la siam ang. Chuti chuan mi in le vai vut hi a chhiar sen chuan i thlah te pawh chhiar sen an ni bawk ang. Tho la ram hi a dung avang fang chhuak rawh ka pe dawn che a ni a ti a. Vawinia heng te hi vawinia heng kohhran hnenah min pe vek kan han tia kan han i pawng lak sak ta mai a Abraham ania thuthlung hi hei kan rawng lutuk deuh pal ange chuti em em chu ni lo tiang u tiraw umm chuvangin umm Pathianin a thlah te kha a lo tiam tawh ang khan a ti pung mek zel bawk a ni nakinah phei chuan kha ai nasa kha la ti pung dawn tun ai nasa la ti pung dawn Genesis bung 18 chang 18 ah Abraham hi chi ropui leh thil ti thei tak a lo la ni ngei dawn a amah ah chuan khawvela chitin an thaw veng dawn a ni. A thlah te mal a sawm tur thu, ram a pek tur thu a tiam mai ni lovin anmahni hmangin hnam tin mai malsawm an la dawn tur thu a tiam bawk a ni. Chu malsawmna ni tu tur berina Isua Krista an hriat phawt loh chuan engtinge hmanrua an nih thei ang? Chhandam an nih phawt a ngai chumi hnuah mi dang tan chhandamna an sem chhuak thei. Chumi hun chu a la thleng lo. A la thleng lo vangin a thleng dawn tih kha kan sawi ni. Engvang amaw Abrahama nen a tiam tlat alawm. Aha a tiam a kha ve mai mai ni hlei nen. Vawiin an kohhranin kan pawng lak a, kan suam a, Abrahama hnen a tiam kha keimahni tiam kan ti chhuhsak kan tum mai mai a. Pathianin chatuanin Abrahama nen a tiam kha ti hlawhtling dawn chatuan daih a ni. Chuvangin khang zawng zawng kha lo thleng tur a ni. Chu chu hun nunung kan ti a, kan sawi huap te zing ami kha a ni. Genesis bung 22 chang aw hei pawh hi ka sawi tawh a, ih chuvangin ka thu i aw avangin i thlah ah chuan khawvel chitin an la thaw veng ang a, tin mah leh nangmah chhe sal ka tih ang khan Pathianin chumi hnuah chuan kum sang lal ramah second coming atangin Israel fate kha second coming Isua lo chhuk chiah kha chhan damin a dam bang zawng zawng an ni vek ang a, chumi hmangin puithiam hna keini chu puithiam royal priesthood kan ni tih kha khawvel pum huapin Israel hnam hmang khan chanchin than hril dawn a ni. Chu chu he Bible in a lo sawi. La thleng hrih lo thleng tur a ni. Chuvang tak chuan Isaiah bung 66 chang 18 an thil tih te leh an ngaihtuahna te chu ka hre reng, hnam tinreng leh tawng tinreng ka hruai khawm hun a lo thleng dawn. Tichuan an lo kal anga ka ropuina an hmu ang. Tin, an zingah chuan chhinchhiahna ka awm tir anga, tichuan an zingah hremna pumpelh apiang chu hnam tin hnenah, Tarsis te, Pur te, Thalngul kai ho, Luden heta, Tubal te, Jubal ho hna te, Thliarkar hla te, Ka hming than la hre ngai lo, ka ropuina la hmu ngai lo ho hnenah chuan ka tir ang, tichuan hnam tin zingah ka ropuina thu sawi ang. Awmzia chu he Bible hian enge sawi? Kum sang lal ram a sawi, Israel hnam ho hi kum sang lal ah chuan hnam tin zingah ka ropuina thu an sawi ang. Israel ho hian nakin a kum sang lal ramah chuan chanchin tha an la hril dawn, Evan Jilis an la ni dawn tihna tluk a ni. He Bible hian a sawi hi a la thleng lo hei hi chuvang chuan thleng dawn mahse a la thleng hrih lo. Pathian a sawi sa chatuan daih a thuthlung a nih tlat avang kan hrethiam tawh rawh kan zir tak zawng zawng hi. Chuvang tak chuan he Pathianin Israel ho hi a kinah chuan hnam tinah ka chanchin tha ka ropuiin an la puang a evangelist an la ning a a tih hi Isaiah bung 66 ina a sawi kum sang lalram a sawi hi. Engtik hunah nge thlen thei ang? A puangtu tur ber Israel hnamin Isua Krista hi an Messiah an pawm hma loh chuan kha kha engtin an puan thei ang? Chuvang chuan nakinah chuan an Pathian ka ni tih an hria ang a tih kha chumi hunah chuan kum sang Lalram atangin a bik takin an thleng dawn a ni. Chu taka chu chumi hmang tak chuan a nia Pathianin hnam tin leilunga chhungkaw tin Malsawm an ni ang a tih theih chu. Kan hrethiam ber aw. Israel hnam chitin khawvel hmun hrang hrang awm leh hnam tin Mizo, Sap, Vai, Kawl, Bangladesh hnam zawng zawng, Juda lo zawng zawng pawh, Juda zawng zawng pawh malsawm an nih theih tur hmun chu a malsawmna hmanrua ni tur ber Israel in Isua Krista Messiah an ringa chhandam an nih hunah chiah. Thlarau lam malsawmna leh taksa malsawmna Pathianin Abrahama nena chatuana a lo thuthlung kha tihhlawhtlin theih chauh a ni. Chumi a nih hma lo chu khingmai chauhin Abrahama thuthlung hi tihhlawhtlin a ni. Tunah hian a fulin tihhlawhtlin a ni lo. Nakinah Second Coming, Isua vawi hnih a lo kalna atang erawh chuan a ni ang. Chuvang tak chuan tlanna kan tih hi a hmasa berin Bible pumtluan en ta ila Israel hnenah pek a ni. Chumi hnuah chauh hnam tin hnenah pek a ni. A chhan chu annia kha puangtu tura Pathianin a hmasa berah thlan kha a ni tlat. Chu a thlan Israel in a tih chu Kohhran hnenah min hlan a, Kohhran in kan tih tur Israel ho nang ni tih ang khan a millennium ni leh post millennium ho khan an ring ta a. Mahse chu Bible nen inkalh ta daih si a. Mahse Bible dik taka ringtu tan chuan Bible i chhe hunah Israel hi Pathian engtik lai pawn pakhatna a dah. Vawiin thlengin pakhatna a la dah. Nang leh keiin kan lo pawng lak sak a, keimahni tih kha i rilru mai mai a ni, Bible a ni lo. Chumi hnuah chauh hnam tin a ni. Chuvangin a puangtu turte hnenah khan Pathian hmasa ber chu chu a lo ni ta. Chuvangin Isua khawvelah lo kal khan, maw Isua khawvelah lo kal khan engtin nge tih kha? Mahse ani chuan a chhang a, kei chu Israel chhungkaw beram bo hnenah lo chuan tir ka ni lo. Isua khawvelah lo kal a, Pathianin a Abrahama nena tiam hmasa ber puangtu tura tiam Israel kha Pathianin a focus hmasa ber a ni. Khawvelah lo kal khan Israel hnam a nih a rawn focus daih. A chan chu puangtu tura thlan alawm an ni. A thlak aw zawng lo. Chanchin tha chuan a bung khat chang sawm pakhatah ama mite hnenah a lo kal a, tin ama mite chuan amah chu an lo pawm si lo. Isua primary vawikhat a rawn kal hmasak berna chu Abrahama nena tiam chatuan daih thuthlung kha a nih avangin tihhlawhtling turin Israel kha a rawn focus ber. Mahse an hnawl tak si ah si chuan enge a lo kal a lo a lo a lo nih tak kha? Temporary in Gentile te hnenah tuna Pathian khawngaih chanchin tha tih kha postpone hri a ni, pause hri a ni, a ni hlen dawn tiin a lo nakin an hun a lo her leh dawn. Matthai bung sawm chang sawmah chuan chuvang tak chuan Isua kha khawvel a lo kal khan amah pawh Israel hnam bo tan a lo kal a, a mite hnenah a lo kal hmasa bawk a. A lawm i, kan chhiar zawng zawng hi an pawm lo mai mai, an pawm leh pawm lo chuan mahni mawhphurh a ni. Pathian lamah chuan Israel kha englai pawhin pakhatna a ni, prai first a ni. Nang leh kei inna ka lo dawl loh kha a awmzia awm lo. Pathian rilruah chuan first an ni. A nih leh nih loh kan chhiar ang. Matthai bung sawmah Isua khan a zirtirte a tir ta a, nuam i chanchin tha hriat tur khan. Chung 12 te chu Isua'n a tir chhuak a, anni chu thu a pe, Zentelte kawng chhungah kal suh u! Isua khan zentelte kal ru ru min hnawl vei a ti lo reng reng vawiin hian unaute u, Bible hi kan chik chian chuan Israel hi englai pawhin chatuanin Pathianin hmasa ber a ni. Pathian mit note a ni. Chumi avangin nang leh kei hi kan hlu lo ka tih nan a lo. Pathian thinlung kan hriat a ngai, Bible kalphung kan hriat a ngai. Vawiin nang leh kei Pathian khaw ina chanchin chhan avanga Isua Krista kan lo ring a, Kohhran Krista mo kan ni ropui lutuk he. Mahse chumi avanga Israel kha pawimawh ta lo a, anmahni dinhmun zawng zawng kan tah a, vui huikhawm vek kha a kalphung a ni lo. Kal pen a ngai tia then hran a ngai tih chu. Chuvangin Gentile te kawngah kal suh ula, Samari mite khawpui chhungah pawh in lut lovang. Amah erawh chu Israel chhungkaw beram bo te hnenah chuan kal zawk rawh u. Isua hian Israel kha first priority, pathama usa kawl danah hmasa ber a ni. Beram bo, Israel hnam bo dan Isua lo kal, Abrahama hnenah a tiam chatuan daih ni tlat. Israel hnenah lo kal, khawvela chanchin tha hriltu, thlarau malsawmna, taksa malsawmna, Phur thlengtu tura thuthlung an ni. A bawh tihhlawhtling turin Isua Israel hnenah lo kal hmasa berin an zingah lo kal an pawm lo. A zirtirte pawh Israel hnenah kal turin a tiam. Chuvang tak chuan second coming ah chuan chu tiangin hnawl mah se Isua second coming a lo kal dawn hnai chuan Tirhkoh Paula'n Rome bung ka chang sawm ruah Krista chanchin tha or Krista chanchin tha chu ka zahpui avangin mitin a ringtu lamah chhandama tura chanchin tha chu Pathian thil tih theihna a nih avang a ni. A hmasa berin Juda lam a ni phawt a. Tuna Pathian khawngaihna chanchin tha Kohhran hunah pawh chanchin tha hi Juda hnenah hril phawt a ni hmasa berin. Pathian rilru englai pawhin Israel hi hmasa ber a ni. Kan thik thiang lo, lo thik vel kha a theih lo re re, nang leh kei tu zirtir lamah kha pawm suh, Bible in a sawi kha pawm rawh. Tu zirtir pawh ngaithla la, Bible nen a mil chuan pawm vek rawh. Tu zirtirna pawh ngaithla la, Bible nen a pawm chuan peih vek rawh. Chuvangin tuna ka zirtirna hi tu zirtirna a nih leh nih loh kha phuher suh. Bible zirtirna nen a inmilem tih kha i pawimawh berna tur zawk chu a ni. Isua lo kalna chhanah pawh a pawimawh ber chu Juda ho Israel kha ni vek. A chan chu engvang maw? Abrahama hnenah chatuan a tiam kha a ni. Lei ram hi chatuan hi an ta tur a ni. Thlarau lamah khan engmah lak tur a ni lo. Chuvang te chuan Pathianin Abraham a tem khan lei kingdom, kingdom of heaven, lei ram, kum sang lal ram pawh tiang, van ram pawh tiang ang reng. Literal chatuan te hi ni. Seed chi thlah, chi thlah tak tak. Nakinah pawh chuan chi thlah pakhat singular Isua Krista chi thlah tak tak hnam tam tak pawh ni ruala Isua Krista mimal pawh ni bawk. Chu mai pawh ni lovin redemption tlanna Israel zawng zawng leh anmahni hmangin Gentile zawng zawng hnam zawng zawng tlanna he pathum hi a tiam a. Chutah chuan hetah hian tam tak tih hlawhtlin loh a la ni. Tih hlawhtlin hun a thleng dawn, chatuan daih thuthlung a nih tlat avangin. Chuvang tak chuan chumi hunah chuan Pathian tinge tih kha tun hun hi nang leh kei kan ni ta a. Pathianin chu a thutiam zawng zawng kha ti hlawhtling turin kum sang Lalramah khan ti hlawhtling ngai a. Chumi ti hlawhtling tur chuan nuai harh kha Jakoba mang anna, Jakoba chu Juda ni lawmi, Israel ni lawmi, kum sarih harsatna kha a rawn hmang dawn a, chumi hmang chuan a rawn nuai har anga, chu veleh second coming, second coming hunah chuan tinge tih kha tirhkoh pawl an ruah hmung 11 chang 25 ah unaupa te u he thuruk hi nangni hian in hriat loh ka duh loh, thuruk mystery pasarih ka sawi tawh ta pawh khan ka sawi tawh, ka duh si lo thenkhat chuan Israel hun zo tawh vawiin a ko khan kan ti ta, thuruk a ni tlat a i zir lo chuan i hre dawn lo, Israel ho zawng zawng ta hi kan ta kohhran, kohhran kha lian berah i dah dawn a ni. A teuh lo mai Pathian min hmuah chatuanin Israel kha pakhatna a ni. Nang hi an hriat loh ka duh si lo va, chu lo zawng mahni inngaihhnuna nangmahni ta ngeia nangni hi in lo fing hlauh dah ang e. Zentel te kimna ni a hma loh chuan Israel te hnena mitdelna tentir a ni a, chuti chuan Israel mi zawng zawng chhandam an ni ang tih ziah ang khan nakinah Zentel te kimna tih chu rapture chaina a ni. Rapture a nih hunah kum sarih harsatna lo thleng a, Israel mi zawng zawng chhandam an la ni ang. Jakoba atangin Pathian ngaihsak lohna a hnar kir ang. Engtik hunah nge hi rapture a ni ang? Sorry. Ah, Gentile te kimna tih chu, Gentile te kimna tih chu, sorry hemi hi maw helai hi a ni ta. Gentile te kimna tih chu second coming a ni ta. Hemi heta atangin Babylon sal atanna atangin Gentile te kimna kha He second coming hi a tawp chiah ang a, chumi hunah chuan Juda khawvel a ni tawh ang a, Juda in khawvel hi Isua Krista hmangin Dan Davida te lalramin an awp tawh ang. Chumi hunah chuan Juda zawng zawng kha chhandam an eng a, chu veleh Abrahama hnena ram ka peng che, vanram, kumsang lalram. Chumi hnuah eng nge ni kha seed i fa i tu i tu leh fate kha chi thlah maw? Chuan eng nge kha tlanna hnam tinah chanchin ṭhan hril dawn a ni. Chuvangin vawinia kan zir kha ngaithlatu zawng zawng ten thlarau lamah malsawmna in dawn theih nan Lalpa thar in malsawm theuh che rawh se. Ka lawm e.